Awle short story ah tun ṭumah kan ngaithla thei dawn a, MZU hrang tih a ni a, a ziaktu hi VL Muanpuia chawng thu a ni a, anin ah a thil a thuziak te phal takin min chhiar tir a, ani hnenah pawh lawmthu kan sawi bawk a ni, uluk deuhin in lo ngaithla dawn nia. Kum sanghnih 14 kum chantir kha a ni a, North East India NSS Festival chu Mizoram University ah nghah a ni a. North East a state hrang hrang te chu an tel kim viau a. Chutih lai chuan Arunachal Pradesh chuan a dawn hnaiah an theih loh thun rawn sawi a. Chumi zarah chuan keini Lunglei Government College pawh chu min rawn sawm chawp ta chuk chuk a. Tichuan hetiang nikhua a rinrawl ber Mizo Department atangin mi pariat kan kal ve a ni. Ram tuk thla tan tir a ni a, khawvawt pawh la kiam meuh lo. Zanah MZU campus ah chuan kan thleng a, kan vawikhat hmuhna ni vangin a pui pawh kan ti hle a. Art Science area lamah min dah thla a, Art Science area bik pawh a zau tha ngang mai. Keini kha a thleng tlai ber kan nih vangin room chuan hnuai ber Hindi department scholar room hluiah min dah ta ni. Festival ah hian Meghalaya te, Manipur te, Tripura te, Sikkim te atangin an tel a. Mizoram atangin PUC te, Zirtiri College te, Synod Higher Secondary School te leh LR Higher Secondary School te an tel bawk. Kum tin NSS Festival hi awm thin a. Hetia am siam chhan hi North East India inpawh tlanna leh thawhhona tha awm kha an duh ber chu ni thin a ni. MZU hmun hi tun hmaa Tanhril ram ngaw tha tak kha a ni a. Tunah pawh hian institution building ding khep khup tih loh hi chu ram ngaw tha tak a la ni a. A hmun a falin a zau tha a, Aizawl khawpui atang pawhin kilometre sarih dawn vel a hla a ni. Sawi tawh ang khan min riahtirna hi Art Science ah pawh department thlang chuan hnuai berah min dah a. Hmeichhe tan phei chuan mahni pawha kal ngam lohna hmun a ni. Kan zan khatna chu mut kan harsat viau nghal a. La hriat ngai loh, ramsa hram mak tak tak, hnai tak takah hian hriat tur a awm reng mai a. Hmeichhe pali kan hruai te pawn mu thei meuh lo. Room khatah kan awm tlan vek avangin eng emaw chenah kan hmeichhia te tan pawh thlamuan thlak phian a. Kan room building chungah hian Sikkim atanga lo kal hi an thleng ve bawk. Kan motor chuang kan chau deuh niang chu zan khatna chu kan tling tla ve thei mial a. Mahse, a tuk kan tho chu kan thiannu pakhat TS hi chu lo muhil ve thei reng reng lo va. Mihring thawm ang tak kawmthlang lamah chuan a hriat thu sawi a, ramsa thawm a nih kan ring ber. A tuk zingah morning exercise nei tur a ni a, kan college aiawhin ka han tel ve a. Sir Hamesa, Manipur ami NSS leader chuan min hruai a, state hrang hrang atanga lo kal te chu report a pek tir bawk a. Mizoram aiawhin Moses-a Zirtiri College chuan report a pe bawk. North East ho chu kan hmel a inang tlang a ni bawk a, kan inbe sual leh nawk nawk thin. Nilengin programme hrang hrang kan ti a, zan lam pawh kan mu hma. Mahse tukzing kan tho chu zan lamah kan hmeichhe ho ten lo mu thei reng reng hlawm lo hi lo nia. Kawmthlang lamah bawk chuan thawm an hre leh a, hmeichhe hah deuh a kal thaw hrawk hrawk thawm an hriat thun sawi a. An lo hlau viau hi nia, hmeichhe ho hi kan pindan bangkil thlang lamah an mu a, mipa bangkil chhak lamah kan mu a, chuvang chuan thawm pawh chu kan lo hre ve lo niin a lang. TSC chauh ni loin hmeichhe dang zawng zawng pawhin an hriat tawh vang chuan ngaihthah mai mai chi chu ni tawh lo a ni. Zan hnih la riah ngai mahse an riah ngam tawh lo a. Tichuan Zirtiri College lecturer Sir Mawitea, NSS hruaitu pakhat hnenah chuan kan sawi a. Ani chuan hmeichheu bik chu Biotechnology Department building lamah suan ta a ni. A ni hnihna morning walk kan neih zawh hnuah chuan insilfai turin kan awmna room, Hindi scholar te awmna ah chuan kan haw thla ta a. Kan han intifai sang sang a. Chutih lai chuan Sikkim ho awmna bual in atang chuan hmeichhe au thawm che thut ri kan hria a. Hmanhmawh takin inchung lamah chuan kan tlan chho a. Sikkim nu pakhatin mipa te chuan an bawih sawm laih laih a. A hlau hle tih hriat a, eng emaw chu a hmu ni tih hriat thei a ni. An tawng chuan an inbe nak nak a, a thian thenkhat te phei chu an lo tap deuh pur a ni awm e. A thil hmuh vel engmah sawi that duh tak rih lo vangin kan chhuk thlak san hle a, ngaih chu ti tha lo ta khawp mai. Chhun lamah chuan lecture ngaithla turin kan kal leh a, thiante erawh an kal peih tak lo vangin keimahin ka kal ta a ni. Hall chhungah lecture ngaithla a kan awm lai chuan ka hma chiahah hian Zing lama bual in an buaipui laih laih kha amah te in a thu a. Tichuan ka thiam ang tawk a nalhin English chuan kan be ta a. Zing lama thil tawn dan vel te ka zawt a, ani chuan bual inchhunga a inbual lai chuan tukverh atanga hmeichhia ni ngei tur hmel rap awm takin a lo en reng thu sawi a. A hlau lutuk chu che thawt a, a inbual lai pawh sawi hlei thei lovin bual in atang chuan a tlan chhuak ta ringawt a. Luhain a tlu ta hial a ni, ka chim ur ur mai. Hma zanah chu tiang bawk chu lo tawk tawh bawk a. Chhuat an mu tlar thap a, zan reiah tukverh inhawng ri chuan a ti harh a. Chutih lai chuan tukverhah chuan mi tu emaw thu hian a va hmu thut a. A hlau lutuk chu khur hlawk hlawk mai a, tukverh a thla chu lan danah chuan hmeichhia ni awm e. Mahse, a sam chuan a hmai a khuh tlat avang chuan tunge ni tih hre thei lo. Tukverh atang chuan a lo tum thla chhak a, chhuat a mu ho chu an ke khawih phei dan dan a, ani pawh chu khawih sak ve a, a kut chu a vawt vur a ni. A hlau lutuk chu thi dang hial a ni. A sawi lai reng reng pawh chuan amah chu khur ru der der. A thiante pawh bulah chuan an lo thu lut ta a, a hmelthat ang aiin Rilru dam lohna ruk chuan a ti dawl dang. Lecture kan ngaihthlak zawhah Lengting Mess Hostel-ah refreshment ei turin kan chhuk san a. A hming chu Renuka a ni. Chawhnu lam chu lecture ngaithla lovin Sikkim ho thlenna Geology Department classroom tukverh thlang lam chu ka thlek kual mai mai a. A nihna takah chuan kan room chung chiah a ni a, Geology tukverh thlang lam chu mipa tan pawh lawn theih lo a sang a ni. Building thlang kawr thim lai te chu ka thlir thuak thuak a, kal mai tuma ka inher chiah chu kan bual inthlang lam ventilation a chhung atang chuan tuemaw hian min lo melh kur a, ka hmu thut chu ka au chhuak thawt mai. Ka hnung tawlh dawr a, khuar ka rap a, ka tlu zang thal huang a, ka en nawn leh chuan hmuh tur a awm leh tawh lo. Ka thau ah min man a, ka hlau lutuk chu ka khur zawih zawih. Kan room lamah ka tlan lut a, ka thiante tu man lo awm bawk si lova, khaw en lai mah ni se ka awm chu nuam thei der lo. Art Science kawt zawl EVS department bulah chuan a rang a rangin ka tlan chho ta ni. Festival zawh dawn zan chuan Art Science kawtah intihhlimna hun kan nei a, state hrang hrang mite pawh kan inpawh viau. Kan hlim khawp mai. Renuka te pawh kan bulah char char an awm a, kan hlim viau a ni. Renuka chu awm nuam no deuhin lang mah se, a thiante ho an hlim viau avang chuan ani pawh hlim ve khawp mai. Tichuan zan a lo rei a, mipui boruak chu ka ning ta deuh a. Kan room lama chhuk thlak a mut mai chu ka duh ta a. Ka thiante pawh ka hmuh mai lo avangin Renukai te pawh chu ka haw san a. Kan room ka thleng thla chu dar 11 vel a lo ni tawh a. Marina ka thianpa amah te chauhin a lo muhil a, kei pawh ka inthawlh ve sawk sawk a ka muhil ta nghal a. Eng nge maw ni teh reng ni ka harh hlawl mai a. Ka puan thuah kan hawng, kan room ka mit kan len vel chu room kil thlang lamah Hmeichhe pakhat bang lam hawi a ding reng, kawr var ha ka hmu a, ka hlau lutuk chu au vak ka tum a. Mahse ka au chhuak thei der lo. Ka bul chiah a mu Marina lah a mu tui nasa mai si. Bang lam hawi chuan a ding reng a, ke lawngin a awm a. A taksa te chu ṭawih uih hmun ang hi ni. Ka hlau lutuk chu tih tur ber pawh ka hre lo ka inlukhup a. Au vak ka tum a ka au chhuak mai thei lawk lo lehnghal. Ka ke te chu min lo vuan reng tih ka hre thei a, a hmer na bawk si a, a tawpah chuan ka au chhuak thei hram a. Marina lo harh chuan, Mp, eng nge ni ta? tiin mak ti takin min en a. Ka khua sik reng chu lo niin ka thil hmuh pawh chu hmuh tur a awm leh tawh lo. Ka ke pawh a hmer na la na vawng vawng a. Marina bulah chuan engmah ka sawi lo. Dar hnih vel thleng chu mu lovin kan meng a, khawvar lamah chuan kan mu ve thei ta chauh a ni. A tuk kha festival zawh hun a ni a, Renuka te nen pawh kan lo innel hman tak avangin inngai takin kan inthen ta a ni. He thlarau chawl lo mak danglam tak a hrian dan nei hian rilru chu tibuai viau a. Kan haw kawngah pawh chuan kan titi tui ber chu la ni tho va, engmah chianga sawi vak tur awm lo ta chu sawi rei lovah kan tlak ta vel mai mai a ni. Tluang takin lunglei kan thleng a, he boruak mak danglam taka ka tawn avang hian MZU pawh chu kal min ti chak zual em em a ni. BA kan han pass kha vanneia siamin Sangni 14 August thlaah MZU ah chuan ka tling ta hlauh mai a. Hostel kan la chang leh ta zel chu thil van neih thlak tak a ni. Men's hostel phawngpuiah kan tel a, a nuam phian. Kan luhhlim atang chuan sawi a awm tan nghal a. Arts Science lama hnathawk ho te chuan thawm an hriat an hriat takah chuan MZU campus ah sawi neuh neuh a awm tan a. Men's hostel pahnih hi Arts Science thlen hma hret a awm a ni a. Hosteler te pawh hian hostel ah wifi an hman theih loh chuan Arts Science a mi hi an hmang mai thin. Zan khat chu ni 20 thlariat 2014 dar sarih Lengteng hostel a awm te chuan Arts Science ah wifi an hmang a. Hmeichhe chap thawm leh inhnit ri hreih hreih rin hria a, tumah finfiah ngam awm hek lo. An hlau bawk nen an lo tlan haw ta ringawt mai ni. Chutia thlahrang lam sawi ri ka ni chho chu a hma a hlau miah lo. Kan hostel-a scholar pakhat chu buaipui ngai khawpin a hlau ta a. A chhan an zawh chuan Christmas leh kum thar lai vel khan amah chauhin hostel-ah a thesis zawh law law duh vangin a awm a. Tlai khat chu a room atanga chhuak chiah chu Hostel chungah hmeichhe pakhat thlang lam Art Science lam thlir reng hi a lo thu vun mai a. Lo enah pawh en lo a, a han bia a. A chhang lo va hria a awm pawhin a lang lo. A hnung chhawn zawnga thut avangin tu tih hre thei lo. Chhan pawh tum lo chu tiin a be chhunzawm peih ta lo va. Zan khat pawh a room kawngkhar chu pawn lam atanga lo kick tu hi an awm a. Kawng an hawn chuan tumah hmuh tur hi an awm leh lo va. A buai em avangin han hlauh chhin eih pawh nei lovin hunpui chawlh chu hmang a. Hetia thlahrang a awm thun sawi takah chuan an ngaihtuah nawn leh khan a hlau leh hnuhnawh ni ber. Ni 13 thla 10 2014 zanah pawh kan hostel chu kan buai leh ta nak mai. Puja chawlhhlim class tan tak tak hma si a, zan dar riat vel a ni a, mi kan reh thep thawp laiin Triple room thlang lam bual in atang chuan che thawm hi ri vak vak a. A ring bawk a hostel a mi chuan an hre vek ang. Mak tih leh hlauthawng tak chuan bual in lamah kan tlan nghal a, a chhunga awm kha hlau thla bar tak khan a che vak vak a. Lo hawng rawh kan tih pawhin a hawng bik bawk si lo. Arjun-a Bangalore a mi ni. A hnuah chuan a che lai chu tawp chut a, tlu hnawk ri chuan a zui nghal a. Keini lam pawh kan mang ang tak meuh meuh a, kawngkhar chu chhiat pawh pawisa lovin authority te phalna in kan tlawh chawrh chawrh a. A tawpah chuan a inhawng thei ta. Arjun-a chu thi chhawng hian a lo let reng mai. Chu veleh a zan a zanin medical centre lam an kalpui ta a ni. Doctor ten an lo enkawl vat a, thil hlauh nasa tak a nei vangin a thi dang a ni. Hosteler ho chuan rindan kan nei sa a, kar khat hnuah chuan in enkawlna tha zawk nen a lo chhuah hnuah a buai chhan chu kan hre ta a. Khami zana inbual khan bual in tukverh atang chuan hmel ṭih bai awm tak hian a lo thlir reng a. A lo bih reng a, a inbual laia a han hmu thut kha a hlau lutuk a ni. Chumi hnu minute khat hnu chuan ni khawhri lovin a awm nghal a, a hmel hmang lang dan a sawi thiam chiah lo va, a hmel a ṭih bai awm hle tih chu hria a ni. FB leh WhatsApp lamah a thang nasa nghal khawp. Khual thuthang leh arpan chuk chu a pun dun tih ang deuhin an bel an bel a. Aizawl lamah chuan a hrang ber kha putar te lo ni tawh a, a mak ve ngawt mai. Engpawh ni se, zirlai te ti ral chi em em a ni. Hun eng emaw chen chu hostel a awm ngam lo te pawn awm nual a. CCF, Campus Christian Fellowship lamah pawh tawngtai thuphuiah hial an sawi chhuak a ni. Thuneitu lam Vice Chancellor leh Registrar te pawhin an ngaihven nasa a. CCF lamah pawh buaipui an nei a, ramhuai te chu thlarau mite nen an lo inbei lai boruak chho a lo ni bawk nen. Mahse mihring lamah Pathian ngaihsak lohna leh khawvel lam ngaihsakna chuan chung ramhuai ho te chu ti ngam pa leh thin. Hnehna puana lungrual taka fakna hlasak ho te hian ramhuai chuan tlan chhe thin niin thlarau mite chuan an sawi bawk. Kan thlahrang sawi ve nen chuan an in ang ta lo deuh a ni. Ni 19 thla 3 2015 zan kan mut reh tawh lamah chuan kan room hnuai pa chuan min lo kai tho mai a. A thianpa awm danin a ngaih a ti tha lo deuh a, a room ah chuan kan chhuk thla a. An thianpa Rema chu mi ang lo ang mai a khawsa hi lo ni a. A chang leh tukverh lam te hawi vung vung a, a chang leh darthlalang ah chuan mi biak nei ni awm takin a phun bul bul a. A chang leh inchung a melh reng a, chutiang chuan a awm zan khua a. A tuk tlaiah tumah hriat lovin an room ah Rema chu in awk hlumin kan hmu ni. Engmah lehkha hnutchhiah bawk si lova. Mi a bar a khaih viau mai. Hetih hun lai vel hi Aizawl North Three by election neih boruak lai vel kha a ni bawk a. MPCC tangin Pu Lalthanzara a ding a. A hmain company ah share nei a pu ni angin a inthlanna ah pawh mipui a tlak nat loh phah a. A khingpui ber Pu Rosiamliana Khiangte Independent a ding chu mipui buk tirittu ber a ni. Inthlan boruak ang tho va thawm nei lian chu MZU hrang chu ni. A hmuna tuartu kan ni si a hrehawm hle. Management Department lamah security duty lai thla hrangin a tih thaih avanga buaina tawk an awm mek laiin B-Tech lamah chuan vai hnathawk ten zanah sipai uniform var veka inthuam hin hmu a. Chung mite chuan MZU hmun hi chhuahsan rawh u tiin an lo hrilh bawk a. An hlau lutuk chu hlawh pawh la lova haw vek an duh nghe nghe ni. CCF lam pawhin chen an la a, tawngtaina nen nasa takin an bei a. Vaiho bulah chuan Bible ten sem a, boruak pawhin ziaawm lam a pan mek zel a ni. Zan khan chu mumang mak tak mai hi ka mang a, kan room atanga ka chhuak chiah hi tlai ni tla sen phut hian kan hostel chu lo en sen no nghulh mai a. Chutia ka mit ka len vel lai chuan hmeichhe aw ngei hian MP au Beichhona tiin chu veleh hmeichhe pakhat inchung tlang lampanga chu Art Science Department lam thlir reng hi ka va hmu a. A lamah chuan ka va kal a, kawr sen no leh jeans kekawr pawl lam a ha a, a hmel chu ka hmu tha thei lo. Reiek tlang kham sira ni tla tur kawl sen nguai mai leh Tanhril dai khaw inphah cham duai mai chu hostel atang chuan kan thlir a. Ka kutah chuan a lo vuan a, Art Science lamah chuan Lapua thli chhem len ang mai hian kan thlawk thla delh delh a. Chutih lai chuan building sir lamah min let liampui vut a, balhla hmun deuh kawr kam deuhah hian min dinpui ta chhak a, engmah sawi lova a mittui a tla fap fap tih hriat theih a. Hnem tuma a mittui tuai hul sak ka tum lai chuan a lo hawi phei chu Renuka hmel ang chiah chiah a ni. Renuka ka ti a, chu veleh a hmel chu a rawp lawih a, mithi tawh hmel rap awm tak ang maiin a lo chang a. A rim chhe em em bawk. Balhla kung bula kawrah chuan a pil bo ta daih a, keimah pawh chu ka ral tial tial a. Ka roommate chuan min lo sawi harh a, Mu tha rawh eng emaw mangai hmuh a, i va tal nasa ve a lo ti a, engmah phei chu ka hrilh duh ta lo. Ka mumang avang chuan a tukah chuan ka rilru buai hle mai a. Mang nung an tih ang chi hi niin ka ring a, a chhan pawh MZU hrang nen chuan ka mumang chu inzawm tlat a ni. Art Science letliama balhla kung vel chu ngaihven chi niin ka hria a, tlai lam class banah kal ka tum ta a ni. Class kan ban veleh Art Science letliam balhla hmunah chuan keimahin ka kal ta a. A chhan chu ka mumang kha mang nung an tih ang chi hi ni tlat a ka hriat vang a ni. Building thlang lam hnim buk tak karah chuan mihring leng tawk awm hi kua a, tah chuan ka tawlh lut thla a, a hnim ang reng a, hmanrua ka ken loh avang chuan hnim tawn vel pawh ka harsat hle mai. Hmun thenkhat lai chu mi chet tlatna hnu hma ang tak tak a awm nual bawk. Hlau deuh taka kal ka nih vangin ka inham phei bawrh bawrh a, ka mumanga thla in min hruaina hmun kha a nih leh nih loh pawh ka chiang ta mang lo. Hlo leh thingzam chi vel ka ham lai chuan rul ngan dum lian deuh mai ka ṭham tel a, min chuk hman lo chiah chiah. Ka hlau lutuk chu chhak lam kawng awm mang lovah chuan ka vak chho nghal bawrh bawrh a, min lo um leh um loh pawh hriat theih mang si lova hmanhmawh tak chuan ka vak chho va. Hmun fai nuam tak, fit 30 bial vel tur hi a lo kaw huau a, tah chuan ka chhuak hlawl a, hmun danglam tak, Inthawina lam thil ang tak tak hi lo awm a, fei pathum inkawkala tun, ar hmul leh thil hmul ang tak tak inkhai uai hnuang mai hi lo awm bawk a. Thisena thehna hnu hma awm nual a, meichher chhitna hnu hma pawh hmuh tur a lo awm bawk. Chutia ka enkual lai tak chuan kan hnungah hian tuemaw hi ding rengin ka hre tlat a, ka hmul thih ding nghal sung sung a, a thing chang rorah rik pawh ka hre thei. Ka lehhawi chiah chu ka luah chuan rang takin min chhu a, ka kut chuan ka lo indang per hman hlauh a, ka ṭan hmun a rem zawk avangin ka bawh thut a, ka bawh bet thei ta a, a hlauh hmel viau leh nghal. Japan hlo hruiin ka phuar bet a, Ṭan vak chuan tal chhuah mai thei a ni, mahse ṭang lem lo. Security number ka neih chhun chu ka phone ta hlawm a. Minute sawma ral hmain kan awmnaah chuan an lo thleng a, office lamah kan inzui chho ta a. Thil awm dan chu kan hre chho ta a ni. Amah hi Tanhril lam chuan mah riakte an ti mai thin a, mahni a khawsa mai thin a ni. MZU ram velah hian ram a vak deuh ber thin. Tum khat chu tlai lam tuah Art Science Building thlanga lui kawr a zawh laiin a chhak lawk a silai puak ri hria a. Ngaihven tura chho chu balhla hmunah hian tlangval pakhat hian hmeichhe pakhat ruang hi lo phum mawlh mawlh mai a. A thawm a hriat veleh chu pa chuan Mahriakte chu puak ruk chuan a tin a, amah chu pui turin a ti a. A pui loh chuan kahhlumah vo a ni. Thlan tur dang nei tawh hek lo. Mahriakte chuan a pui ve ta a, an phum zawh chuan tuma hnena sawi lo turin a vo leh nghal bawk a ni. MZU zirlai ni ngeiin a hria a, a dik ngei bawk. A hnuah chu pa chu Geology Department-a mi third sem MSc zirlai a ni a, car sen a nei tih hria a, mi awm thei ve tak a ni tih pawh hria. Chu pa chuan a vo tlat avangin engmah sawi chhuak ngam ta lo a ni. Mahse, sawi chhuah dan pakhat a hriat chu thla ko a ni. Mahriakte hi Tanhril Khawlalpa Thanhrila Bawlpu ni thin tuchhuan chhawng hnihna a ni a. Thla koh dan chu a pute atanga an lo chhawm thin chham hla leh bawlhlo thil tam tak a hria a. Thlarau chawl lo thla koh chuan inpuan hun a nei dawn tih hriain thla chu ko ta a. A inthawihna hmangin kum hnih dawn chu lo bei tawh a ni. Tichuan Geology Department hotu lam kan phone a. Kum hmasa MSc pass chhuak tlangval car sen nei kan zawt ta a. Anni chuan an lo hre khawp mai a, Michael Lalsiamthara Pu Rosiamliana Khiangte fapa hi lo ni a. Mahriakte a sawina lai Art Science thlang lam balhla hmun ka mumangah pawh ka hmuhna ah chuan hmeichhe ruang chu kan la chhuak ta a. Sikkim a mi nia EVS department a mi nih thu a hnuah kan hre leh ta zel a. Renuka-i ka phone ta a, a hriat zawng a ni leh ni loh a lo hre ngang mai. Renuka-i u amah chhangtu chiah lo ni. Police lam pawhin Michael Lalsiamthara chu tualthah thubuai awrh tirin an man nghal a. Inngaihzawnna chungchang thua an inkar thu chhiat avang niin Michael-a chuan a sawi. Renuka-i leh a nu leh pa a chhungte dang pawh ruang la turin an lo kal a. Sikkim lamah invui dan pangaiin an vui ta a ni. A hming chu Ruby Sharma a ni a, kum hnih zet bo tawh a an ngaih kha a ni a, an lung a chhe hle nghe nghe a ni. Renuka pawhin ka chungah lawmthu sawi a, nasa taka ka pui avangin a lawm a ni tiin min hrilh. Ngun nalh deuh mai mipa bun chi lawmthu sawi nan min pe nghe nghe a, vawiin thlengin ka la kawl ve ta reng chu nih hi. MZU chanchin chuan Mizoram a deng chhuak nghal a. Aizawl North Tree by election thlengin a khawih buai ta a. Pu Rosiamliana Khiangte pawh a chak ngei tura rin a nih laiin a fapa thil sual ti vangin a inhnuk dawk ta a. Mipui rin kai tawh lo Pu Lalthanzara chu hneh takin thlantlin a ni ta a ni. Hemi hnuah hi chuan MZU hran thu sawi a awm leh ngai ta lo a ni. A tawp ta.